ni zan lam kan thon thu thu pui dar huai le keisi nga hi kan riat pol tlat peka kalau lam pol tlat pek maya ka riat pol ti la zia lo hle maya editing lama la a edit tuin lo shabik mai lo bok nen kan han ti kei huaya taringot maya azia lo hle mai eng poni selangai thatu ten min lo riat thiam kan be se ye thon thu hi ka chiar pol na samai sia voi khata pakhat thlur ngar ngar kan ilova a ran ran pathum pali chiar kan awang hian mingle eng ilo te po hi kalo lampol nuai te pon karing thine eng poni sela min lo riat thiam sak kan be se ya tun nuwa chuan film khurzel te po kan han tu manga a tha ange sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathum bunga na ziak tu jacob tu lot zem na kemo luseiram hi abuai ru hle a kiltina tanga be kan tok meka tuna pangin hle zolal kai ruma aron tel du lovania ani hi kholian tak ni ve bokin kashiat zeldana poilam nen inzom nan ne ya kiltina tanga be kan tok ani zongin kan chana chaw hle ang pasal tharin rol khoin nga na kan nei fum fe to lo ti po in riat kha chu wangin tuna in fiam na po hi buat sai kan ni renga he thila hian sarthli pasal tha anti mai hi kan ma modon ta ani kan lam tanga kan siam thayani ngat zongin emo ael puitur pasal tha kan cher chuak thayani chuan kan ma thil lo thleng thei reng po hi ngai ngam takin kan ma chon thei to nge yang le ati ve ta a khualan tama khosang sanga tangaron kal khom te an ni hlombok chung khual zinga chuan pasal tha ti riat tak tak an hoi hera tang mai po riat thei mai te po an kat nuk renga pasal thangai sang ti taka chung pasal tha te po chunula laka an to vet vet hle mai mela poimo berlova mei chethlem thlung nan lansar atok mai pasal tha te tlukalang sar an om chuang om love khua liana khotual mi tenge ngei po an in hra chiang vek bik lo keijing ate po chu an lo tum lok to angin veng mor laman thlenga an thlen in nei tu pa pukunga an ti mai hi ahun lai chuan pasal tha ni ve ngei tur hiania akeding lam abai tak nuwa ero awang laia ati tam tak ati thei to don lo ti chu riat sa ani bok an banga salu in tar tlar del dulta chuan pasal tha alo ni to thina ni ti an silfia zo kherangai om love fanu pani le fapa pathuma neya a upa ber hi mei chiani in tu hakuai rualvel ani ta ome anau pang bera po mei chia nile in mipa in anlai tata anla chang cheve de tina ni berchu sortu ya hian poi khoi turakal an nilova lusei mel lan na berle khotam takril ru su khle in ngana ani miawa wangin thilkal mang thli thlai tumakal mayan ni keijinga ero tumdanga neya atumdang hi athian te po hian an shekherinarin omlo pukunga nupui pithang veli hi anulat lai chuan nula mel thatok tak ani ngei don ti po a riat thei mai zanrian bar khamlama zolbuk lampanin an chuak ta pasal tha sat ota ero kum upala malo ni ve to boka wangin pukunga nen ti ti khochang soin an ti ti dun thei ta phiana keijing ate ero zolbuk loi chun zom ve main atuk mai chu infiam na then khat an nei hun tur ani to a chumi den chenin khualwal then khat le khotual mi then khat te chu lo in buan fiam lai lain chortui hian zolbuk mun li laya an nei ti kha lo hrema sata ila kan soito angin laldo vunga awang liu liu hian luseiram hi muang leya an leng rei to a indole in run om talo chu khuapo alien chaka punlama man sona luseirama kholian tak tak an om mek zelani keijing atero lansar hlau taka khosa an ni awangin an in rol ve du lem lova in buan chu mu nom ti takin an thlir zo kani
leng len ar a khuan ta ka ero nula rim turin tlangwal te chu mai cher choin nula mel thale thalem lo rual kom thiam an ti te lam chu an pan ta hloma keijinga te po chu kalna tur hravelo ma sela zolbu ka tom reng kha an nin ve to wangin pan ber tur po helo chuan an chuak ve taroi mai sang chuan a chuan khonge kan kalang ti na thian te chu amel kual dan dana mang sa ya chuan ele nula mel thaber ina mole lo ti in chong se ya chuan nula mel thaber chu khoyange awm ti hria tangai ta zunia lo ti in sang chuan a chuan adikani lo ti vele in mang sa ya chu ading wanga nula mel tha in hria theidan in hemielem a lo ti le keijinga chuan nui ru pa in o thomrin berna hmuna kalila chuta chuan nula mel thaber chu awm nge yang a lo ti a sang chuan a chuan keijinga chu mel le rul thinin isoi dik hle mai ati chuak ta hiala mang sa ya chuan ani anu nang beng fing dewa ibeng han chite ti in keijinga chu avamel zawa keijinga po chuan minzui ro ti in an kalta ani keijinga chuan lalmual lam apan ta dai maya a thian te chuan enge ati don an hrelo an zui mol deuh topani ber mai an kalzel ta ka ero khon bol in pakhat an chuang chuak lol mai in leng po an lo om nual tamai renga mang sa ya chuan keijinga chu pot ding datin ya ta em ni khon bol fanu kher chu kan phulo kan tan an sang devani lo ti in keijinga thung chuan amai maya mi pa in phulo kan nei love kan chom hlom tur mai du thlang tur chu mi pa kan ninga ye lo ti mai in chunga chuan an lut zui ta ani in chung an han lut chiero an in hriat ang an ni tabi khau lo in thlahung ber tur nia an hriat sang chuan a chu zei hoi bera atang ta dai thung keijinga meu po atong ang an ni tabi khau lo in chunga chuan khon bol fa tele khohana tanga ron kal lal fa pa te an kat nuka an tamang reng hle bok an nularim ber mel po mu chuang lo chuan kilthim lai an chuwa midang te po chuan lo mel le hrek thinin tunan lo belem lo rei moi tok takan thut ve nuwa an pia dewa tlangwal chuan khala khalai kilthim lai chu te kha khoi khuwa moi ni vele helai atin ron len ve tak mai ron ti deuh kherin sang chuan a chuan lung chuan kho tlangwal te kan ni e nang ni khoi atanga ron kal ngei ni vele lo ti in zona ron zo tu bok chuan nui hak pa in lung chuan khuamo itia ngoite kan sia khuala zuk ni reng chau chuan lo ti in sang chuan a thung chuan khoi kho sia khuama kan ni ka va hrelo vemo lo ti in chu tlangwal bok chuan a khang lang chuan van kal kholal fapa kani ti i hrelo chu amak hle mai kumlea in chia chun tur ale ti na pungang ron ti le in mang sa ya lo nui suka van kal lal fapathin arim tul mai nangkha inuya vasa om ve kapasal thakut thak intorlo nan fim khur hle ang cheu aron ti le a chuta ero keijinga chuan in rol hunani ti hria in nangkha ikam che thada hlek suang che khoi kholal fapa po ni la ini na chuang takin kam che to su hela nula ina kan lengza ania buena chok chuak zonga ikho sale ni chuan zirtir na ka peang che aron tiram tamak mai sortui khon bol sang mana hi zoza zo ni to in tuk vera hong thei to a tuk vera tanga tha engin achun pha ka thu keijinga aron tong chuata ka khon bol fanu mel tha khual kai mina zongin rim tina antin lo thang hiangi leitling tak mai le samsei dum hlap mai sin lam lek ni si narum thok ngai lo ti hriat taka vun no le ngosur mai boxi chuan keijinga chu alo mudu hle maya anron lutira alo ngai saklem lova tuna ero amitala son thei meu to lo keijinga chuan adu thu sam mi pa aome moti mai tur hi ni berin a hreto chuwan kalal fa pacha pozet chu thinrim takin ading hluaya amai mai chuan kan sia khotlang wal naran ve main khatia min han ti chule i hredon kho ti in apasal tharon hruai chua
Huliana chu amel rula Huliana po chu ron ding chuak vele in khalai tlangwal khamin ron zui chuak te invalu paten nung changmoi an zirtir ngai lo chati hriat reng reng konge keman kan zirtir teng che ron ti in keijinga po chu nui sukin ading chuaka danmi an ni to lo ti in leng tlangwal te po chuan an hre chiang ta hle mai chuta ero keijinga po chu chuak turin a in siam rem ve ta a mangsa ya chuan thiana tha khera ngai lo ani o ron ti zawin van kallal fapa khan aron hre phale si nang khalo ngoi ro ka pasal tha hi in hre chiang tok lo atin ni in hriat chian huna in la tong por zui nga mangemo kan en sinang chu lo ti in sang chuan a chuan o nang ma kharon pen chuak ta che I thopor bera I pasal tha kutarul ko zeni tu memni lo ti in van kallal fapala aduai bik lo ka pasal tha chu in hlaule sini mo lo ti in anui vara chuta ero pon lama chuak zui ta bokin lalmual an hlat lo boka lalmual lampanin an chuak ta ani thang hiangi po chuan thil thalo zok a thleng mayang ti hlavin pon lama chuan aron tlan chuak vele ta a keijinga chuan a hma ading pasal tha Huliana adar chen vel tur chu chuk bi ngurin nularim satlia mai kan nesia buai hluai kha afu berlove kong dangin kan chingfel mai donem ni ti na hoi kual vela Huliana thung chuan tlangwal I hlaule deuh ti na em ni ngai dam min dila chumi hnuwa kan lalfa pahma bok khupin vakun la ti chuan ka ngai damang che ron ti in an rita luai ani ber mai keijinga po chuan nilove buaina thlen tu ni hi ka du lo mai chau zo kani heti hian tiang khalaya choilung kha an soi manga laldo vunga chin akhu khlenga choi theye an tia engthlenge kan choi kan theiti kan en chin do nem ni lo ti in Huliana la mani to ka chaknia in sheve bernia in sheta chu alo phur hle mai a choi sang lo zok chu nep zoka kan nga yanga bok khupin ngai dam kan indila niang chu aron ti ve tangata keijinga thung chuan ni mai bulhan tran ta che atia Huliana po chu a phur tar hle mai chu choilung chu choi vok tumin apan pheita chuta nget taka chelin a han soi data nui sukin keijinga chu aron mela mangsa ya chuan choi mai te lo ti in lalfa pa chuan amel rum te sin Huliana po chu in siam rem le devin a choi kang ta arin ai na lo rit deuh nge ni don ni akhu thlenga choi thei talo angal zon vel thleng a choi kang ta mo tia a thla le ta a thlan phim chuan a bual chuak vek ati thei kil khata thang hiangi chuan hlau thong ti hriat takin keijinga chu alo mel le ral thina ti thei anei lo tlangwal tam zokin a khoi pon khoi chet thei lo chu choilung angal chen a choi kang thei po chu a in ti thei hle mai Huliana chuan I hun vele I choi kang thei ngu tangemo lo tin keijinga po chuan choilung chu apan hnai vele ta a choilung chu han bel chiang thatin chelna lai tura zon hmu hnuwa a chel zui ta chata chuta le a choi kang ta muang changa choi kangin a khup thlenga choi tamai makti takin an melwang hloma khup saidar dara pasal tha Hulianan angal chen vel thleng a choi kang ta kha keijinga thung chuan har salo te hian a khup thlenga choi kang tamaya ala du tok lo a choi kang sang zela a kong thlenga choi kang to chulaya om ta chuan makti takin keijinga chu an mel ron ta thapa keijinga chuan ala du tok mai lo a choi kang sang zela alu chunga aban mar zakin a choi kang tamai bok muang changa choi thale in adara a chuanga chuta aking khata chelin van kallal fapalam apan pheita a ma ta ka vatingin I pasal thale nang hian income che lo thla da to suang cheu in ma ding te hi tu pon ni thei zonga mai ma zana antingai nang ni ero in chapo hle ringot phim khur tong cheu ti in a choi lung choi chulal mual lai taka chuan a the phei tamai mit nge alo mutu ta chuan makti takin an la thlir renga keijinga thung chuan pasal tha Huliana chu pan phein
bok khupin ngai dam midil ro atiram ta mak mai Juliana ero ala duai lo hle mai naupang khatin miti hleksu mi pa takin kan in machon photang chuta chuan a chiang mai don ani lo ti in keizinga po chuan han chem ha sala ti nia alo ti le maya chuta le rang lutuk tak mai in Juliana chuan keizinga chu abo pheita keizinga ero ngai sak om lo takalo ding ni ma sela Juliana aron nai taka asir veilama alo tolson zawa Juliana tukziala chuan tham sakin akaiza atlo thlep noka atukzial la tham sak chun zom rengin hnunglama tang chuan Juliana ngonga aron rek ta boka ti hian enge kan tin hun ni ta le chet han tum chinte lo ti le in Juliana po chuan tal chu a han tum viu takna keizinga chuan a ngonga re na chu arek nget tul mai chu atho acham talek lek mai theilo hian katlome aron ti troka keizinga po chu in thla dul devin tunchina film khur tong che nulaina moilo takin khosato su nulan nia tutan po rim thiang ani kan nu pui an ni don ti na lamani lo shereng tong che atia anu chonta ani Juliana ero aril ruver therna akhatsu alaban san lo tok mai akianga lung akut tum tia turvel chu charlokin thison ro tile keizinga pan pheya ruala alung kena chut atumani keizinga chu muhman lo khoparangin alo tolsona Juliana po chuan aron pelfua keizinga thung chuan atuk ziala bok lo man saklein apot le dora Juliana sampo aphel phungto keizinga chuan Juliana chu alama po phei pain angong hnunglama chuan akutle lamin achela akutle lamin akonga achelle bok chuta le zoi kang nolin lalmuala choilung athe pheiden nan amang tamai lalmual sira tlangwal thang hiangi te in aleng ve te po chuan Juliana le keizinga chu melton ral hlomin tlangwal pakhat chuan tum ni lai pasal tha Juliana achet khalman ania achet la lai kha in lo hu manem tin pakhat chuan te su ei khala dungat sela chuan ama mong ngei po apet man hil ta veang lo ti in van kallal fapa po chu nuai lambi in akun sala mangsaya chuan lal fapa ngong hnunglama ron norin leichara anorbet zuita achengam ei lo van kal khuamo lo in ring hle ang cheu ti na thla vele mai boka keizinga chuan anwaya hriat turin min sha thiam teu kan thiam lo ani keini zong mi chefa mai kan nia kan khon bol fanu po ngai dam kan dil ni sela zolbuk lam kan lo zukal ma sange atita lal ina ero zupui zuhovin antiti aring ema lalmuala thil thleng an lo shelo hlau hialo ni keizinga tero engma thlenglo ang maya khosa zuin zolbuk an luta thuaya leng honar khuanin aron silzui vele tamai boknen tlangwal then khat han in buan fiam le talai lain reilova ero mudzai an rel za ta hloma khowar nuwa ma taka tho chuak le hlomin khualwal te chu tho ma salama an tanga chu an ti tur om reng ani khuala murei big ni an in thlahung em thina mi mit mei an veng ani keizinga tepo lalmual lama thom rile hlut an hriat thin na lam chu an pan vele ta an thlen nuwa lalmual laia choilung lo om tawung mai makti takatlangwal then khatten an lo bial lai po chu an va mu thei choi son tumin an lo be me khialo ni walu pa po chu ron pen phei hlokin he thil hi tu ti nge aron ti thuaya tlangwal pakhat chuan tu te nilovin mi pakhat thil ti ani zankal ta maya thil thleng ani ome alo tia walu pa chuan tunga chu mishing ani chem in chiang meumo alo tia apia dewa tangin tlangwal pakhat chuan kamit ngei na ni ka hmu ni adara chuanga akalpuya ti chuan solaya sona din puya chuta lalmual lai taka hian avathe pheita ani ru ralutuk lo ti hlukin walu pa chuan chu tlangwal chuin hrian mi aniam ti na zota chu tlangwal bok chuan
sẽ chiang e à mặc ti taka kan thlir to hi chu kan lo mel uluk viu zela tum ngial po ni ila amel khaka thengil thei to in karing lo alo tile valu pa chuan ani chu han ko thuai te u alo tile a ama lo chang tu bok chuan kha ibula kha din reng khamole kalai hlei tling za zu atak mai kha ani he choilung helaya the phei tu chu lo ti in valu pa chuan keji nga chu amel rula keji nga chuan valu pa chu ron pan na in oi ka ti hle mai zankal ta kan lo in fiama anok deuh don ani so kawada son lenge ti in choilung omna lam bok chu apan le ta a chu ta le ne so zeta choi kangin adara chuanga pen pui hlok hlokin aom na masalama bok chuan dim te hian awada le ta ani tu mai neng man soilo an thil mu me chu a thleng nge si mumang zong ani hau lo tlangwal pakhat chuan cheiro amakani hetiang mi chak kadam lai nge ka mu thei hiro pui ka vati em ron ti chuak hialin tlangwal pakhat chuan khala kan choilung kan laldo vunga meu poin awang laya akhu thleng chi a choi kan thei kha atlan puya ni berani khamole lo ti in chuta le an kianga khon bol pakhat lalin lampan atumna lama kezinga choilung choi lai a mu awanga ding tadat khan asuang tuana akom zui lo thei lo pi farsei thu soitak he nau sen hi aron seilian ani chuan he choilung po hi alatan pui dor thayang ati kha a chuak zoka chuta ero man mo takin lal ina atlan lut ngalani kezinga te ero an thlen na in pukunga te in lampanin an chuak ta lal ina khon bol tele lal thang du la te chu thil poi mo tak soin an thu khoma zingkar mani sela an thu khel mek chu apoi mo e ma wang zokin thu dang aleng mol lo lal thang du la chuan chu kan mi zon chin hre chuak to in tiam ni tin khon bol pakhat chuan kha choilung a choi lai nge kha kamit nge hian ka hmuwa atlan pui dor ani ber mai ron ti in lal thang du la po chuan chuti ani chuan pi far sei thu soi tak te chu athleng dik don tina ni mel ta hle a eng tia han ti chinge ti hi kan ngai tu tla na ngai don ani atia khon bol min soi vela chuan chuti ani chuan chu tlangwal chu ithi sen zom pui inaw nge ani don tina ni a achunga hriami chelek don nge thi sen aluan tam ma hian i that mai don em ni aron tia lal thang du la po chungun taka in ngai tu in anaw athi sen zom pui nge han tha mai po chu thil ti mi ni theina helo chuti rualin pi far sei thil soi tak te kha athleng dik me kani ti a hrezel chunia rorel dan athiam lo hle mai nima sela hun masalama alo soi to angin thang du la chuan eng poni sela kanaw chu ka that thei lowang mani thi sen zom pui thi na amo phurtu ni hi kadu ngai lova eng tikama katingai hek lowang kanawania kapa fapa kanu rin suange ania lu sei dana phechuan ani hi helal na tlang thut tur hi ani tina ni eng poni sela mai chana ama po kom nge kadu dona tuk chuan bar khama lalin amu du thu kan tlang au hian zukril rose atita a an thu soilai mek po rual mum masatalo chuan an trin dar ta hloma keijing ate po chuan tuk chuan lo bar fel to in fiamna an nei tura chuan telve tumna po an nei lo pasal tha shat ota chuan keijing a chu thut chilin midang an ti bar hloma pasal tha shat ota chuan khatin i theina mi ma lan chuatir to su zo bom chunga kan che thona khan rin hlel kan kai thuayang tu na ngai sang tu te hian nakin loka tha che tumin an la hel thei che ti riala phim khur le tong che tia azil mek lain tlang au aron lu thuta lalin khual tlangwal choilung choi tu kha amutua tuk thuan an bar kham vele ron kal ro se atiani chu ron tin zona zo man lovin achuak le tadai bok pasal tha that ota chuan engkim thleng tur a thleng to a phim khurla i hnung lama mitneyang che ti in keijinga po abungut nguta vai bel beng khat azuk zo nuwa lal in lampan chuan achuak ta ani lalina lu handil masa in
khum lama tang chuan lalnu sel hangi nge mai chu atiang hol chungin aron suak tawata khon bol te lal ina an laron loi lo lal thang du la chuan kanu nang chu pona nilum lova ai mai mai ta che kan tlangwal hi kalo kom lokange alo ti thuaya lalnu sel hangi thung chuan khatini naw khul che ma ta che a in nge ya lo ho ni hi ti in keiji nga chu apan pheya uluk taka thlek wangin o taite imita ipa mela langkati iladam hi karing reng thina tuna chuan takin ka hmuta che ni hi ti in amit tuya farta zoya keiji nga po ti bertur shelo chuan asa dil din tangota lal thang du la chuan kanu in sumri ro khoya ma kalbo don lo hi lo ti in lal thang du la nu pui pi sei lian ni chuan kanu hote leika puilama nilum iwa ai du nang miang atia lalnu sel hangi thung chuan keijinga kuta chelin kafapa kan boy nula bel ko ti te khan ayan kol thahle mai chekati kan ram huai zol far sei wang veka thil thlengani hi ipa po khan isen lai khan tha che du lo hle thina kan pani in khuma kan mit tuet la thina sin nima sela far sei thu soi then khat te kha athleng dik vezel sia lo theilovin ipa khan kha thu tlung na kha asiam ta ni atilea keijinga ero abotu tulthung lal thang du la chuan anu sel hangi chu lei ka puilama awakua phei tangota chuta ron kir lein hote midang ron lu ma in thil engemo isoi teang atia keijinga chuan lalpa thilom zia hi ka tha thiam lo kher mai hanti in lal thang du la thung chuan khatin min ko to su tungai ni ka to min hlau lo la ka thu soi tur hingun takin lo ngai thazok ro ti in apuan venasiam rem mola chuta lal thang du la bok chuan soi chun zom le in ke point ka sian na ala reilo ram huai zol pakhat far sei antia oma chu chuan ipian tur thu hi asoi lo kani kanu le pa te kha fanei thei an ni to lova khati lai po khan an upa hle to ni nima sela pi far sei soi ang takin kanu chu alo rai ani ome heti lai hian ke ro mual khang bo in tlang ka thu thung ilo pian thu a hril lok ang bokin nang chu minun rong tak tual tha mang thi sen tam tak laluan tir tu tur ilani tur thu asoya mi hlau om tak ini don ti in asoi ti na ni chu kapa kha ahun laya pasal tha khual thang ni thina ni a lalani nuwa po lal ani na ai ma in pasal tha ani na kha angai hlu hial thina ni ama awang khan lu sei ram muang le ya lengin in do thu thang hriat tur aom ngai lo kapa kha in rem na du mi ani lu sei ram muang le ya an len theinan a thei to palo chua to thina har sataka adin ral muan na le zalen na te chunang hian ilaron thiat vek don ni in pi far sei chuan asoi ani ome mitam tak an nun theinan nangpo ipian hlimin a pasal tha sang lian a hnena mit tuinen that turina tita ani kan boy nula le anu chapa te khan dailama mi pui hmu lo turin an hruai chuak ta chea enge thleng kan hre zui talovani atita keijinga chuan makti hmel fe hian in boy nula khabel koti ti ni om tak khan lalnu khana soya adik rengem ti ina zot ve tangata lal thang du la po chuan ni e bel koti kha kan boy ni thina ni a anu chapa nen lal boya an tangta ani karin danin ani khan atlan siat puita chen nge yang emo pasal tha sang lian kha ka thian sabeng ani a nau se na that du in karing lo ani po khan achua zalen nge chati achiang reng mai amala apem bo ta dai sia aom na chin po kan threto lo ani hi lo ti le in keijinga po chuan thil tam tak ngai tu azuin anu nia alo shiat bel ko ti thu soitak zong te chu dot vekani ti a thathiam ngal mai nima sala keijinga chuan nau sen poi soilo that turin kapa chuan a pasal tha atir chu kamo ti ina thinrim na chu ala in sum ramani lal thang du la chuan ram huai zol pi far sei thil soi engkim mai kha athleng dik zela khu choi lung ila choi kan tur thu te nen lam asoi dik vekani khu choi lung khu kapa khan khu thlengina choi ka ngania midang choi che po an la om meulo kapa khan nun na tam tak
thi sen tam tak chuak tur kha du lova she tak chungin athil du lo atianga yani I hriat thiam angai atilea keizinga po chuan pi far sei chu mu ve ngei adu ta pi far sei in ti chu mu ve ngei ka du e ka ma hun ka hello athu soi tur te po chu ala thleng dik mai thei bok zem na ke mo ke hi pasal tha sat ota ke khum pasal tha pali an soi te zinga mi ngei mai khan min hrual ta ani ilo ring thiam to thovin karinga zo bom lama kut thak tu po kani bok an ni khan kan khuaron runin kapu ang taka kalo en thin lal zakhuma min non tha saka kanu po an hal lumani kapu balang na ni ya bifar se ithu soite po chu digna chin aom to tina ni mai thei ni ma sela hero in ria tatan kadu poi sei lo nun na lakhi kathil du lo berania chuti rualin misual te ero ka zu ngai lo khoi hmuna po om sela ka jong chuwa kanga ka that mai zelang alo ti vele a lal thang du la po chuan eng po ni sela tu na chuan ini na dik tak I hretowa he kho thut tur po nang nge hi ini chuti rualin he khotan hian tunge ini ti hi kan zep alangai ri dona pi far sei hril lok na kha chhor tuimi te hian shelo an om kherinarin om lo zep kan tum viau tak na an hreta thoni ber hi I chan chin athang moi lo sa to a chu I siam thatangai don ani tuna in fiam na kan buat sai chan ber po hi lu sei ram muang le kan len reng thei nan le thenom khuate ne na in lai chin na thazok siam ka du wang mai chawani ka u naw te nge hian min tha tu min hel renga ka farnu te po an bang chuang lo tuna chun thlamuang takin ka thi thei to nge yang le atita chuta ero keijinga po chu tho thurin engpo ni sela ka om zel dan tur chu kalaron hriat tir thu yang che zana pi far sei po chu muturin karon kalanga ani po lal ina ngei iron ko chodon nia atia asoi zo nuwa lal ina chua santa leika puila malal nu sel hangile amo nu lal thang du la nu puilo ti ti siam po chu avathlek zawa ani chuan an ron mu velem lo thung a thian te hne na kir le tari in pasal tha that ota po chuan enge thleng alo zo thuaya keizinga chuan thil eng kim chu hril fai ta vekin pasal tha that ota chuan chu thu di ka ninge yang lal zakhu ma khan voi khat chumin hril to nge nge a thu dik nge dot ti ka hriat chian lo awanga ngoi tamai chau kha kania tin I hriat kha ala hun chi alowatin ni lo ti in keizinga chuan kanu nia ka ngai thin bel ko ti khan chhor tuilal thisen kai zong zong that vek turin min hril thina sin ti in an piangolam thlir vau chung chuan avai bel apak khutal tala mi puite ero lalmual lampanin an kal khom ve mek thung nilenga in fiam na sang nei chun zom ta bokin keizinga ero ain lan du ri lo thang hiangi po chuan a zong ru viau takna a hmu mai lo keizinga ero a om zel dan tur ngai tu in kot chua lung do chunga a thu wanga chhor tuilama chuan in beng bel don sela enge thleng zelang hei hi emni atana khuanu ruat chuti angai tu in a thian te po amit thla an lo lang ol lova an kholama kir le ngota sela mani in veng tham an om lova lu seiram la arukin amuang lo choviawa thenom khuate hlau reng a khosak ngot mai kha afu lo na chin aom ve thova angai tuana po ain sual na sahle mai lal thang du la tak po chu rin tlak ani kherangem ti te ngai tu in an piango hring dup lam chu a thlir vunga munomati em wanga thlir zong ani haulo chuti angoi renga ain ngai tu buailai chuan akianga thoma hria ranglutuk tak maya phefua in nula ngonga chuan achema chuk tua chunula po chuan eng tiklain nge keizinga chuan aron nai man a hre hau lo tungei ni ti vot rain nula po chuan hlauti hriat tak hian thang hiangi kani e zan masalama kan ina in ron len kha min hrelovem ni lo ti in atha khur chu anasat e mawangin keizinga po chuan a hre thei hiala chuta ero in thladul le in ka thiam lo ani nunglama tang min tha tum an lo om to thina kalo fim khur dewani point kan in hre thiam ani ang chu hanti ve ta bokin nula po chuan nangma chawin om sia karon kal tamai ani
lo ti ve mai in ke zinga kianga chuan awa thu ve a in nai takero chuan an thu lo thung ke zinga chuan thlek phei zawin nula kati pal tak zetani email thale mai zan masalama khan tum lo dewin kan buai ta hlut bok nen kalo hre mai lo chachu ka thiam lo tak zetani e lo ti le in amitala son thei me lo a thlek non le thin thang hiangi po chuan ke zinga chu in thlashung taksi hian a thlek vele zau thin bok seitur an van nge ni don ni an nui dun le suk thina rei moi tok an thun nuwa ero ke zinga chuan hiangi itan mi pa an har sadon lo ti ka hremai khon bol fanu ilo ni le zel bok nen din hun in rual deuh sela zong kan rim phakin ni ve mai tur hiania han ti zawin thang hiangi chuan rang faran hian oi a nangalom me chetani langsar hle sia min ron rim du nang lo ti ve bokin a soizo a in thlashung le deuh nge ni don ni ui a ke hi ka kir le hun tong ti ina tho tamai ke zinga chuan ho khuamin chuan pui ta che in khua hi khonuam takani don hi lo ti in thang hiangi po chuan ho min zui la lo ti ve main kho chung lam panin an chuak ta ani kho mara tanga muang changa fang chho zelin an kal zela lo mutu te po chuan in me an ti hlom hle mai lalmual an chuang chuak ta chuta ero lalmuala chuan in fiam na an lo nei hi lo ni tlai da ya ni to a kum upalam mu tur om lo ma sela nula le tlangwal te chu an la tam hle thung lalmual hual chuak vekalo omin lal le akhon bol te chu lei ka do sana an dinga lalmuala chuan an lo in buan me khialo ni ke zinga chuan in buan mek zinga pakhat chu a mel mu lo po in tu nge ani a hra chiang hle a anui deuh tut tuta thang hiangi chuan min nui zatem ni tiang en ngol ta kalo mel wangin ke zinga thung chuan nilove so zolaya in buan pakhat jok son aking pui so avor nge yang lo enro ti in lalmual lam chu an hoi pheile ta a asoyang tak chuan lalmual lama in buan mek zinga pakhat jok chuan aking pui chu dim lo tak hian aron vor pheino mai mi pui thoma thle bok saje buan chak khual thang lai pora chu mangsaya chu na vor hialo ni valu pa chuan mangsaya chu hne tu ani thu apuang zui talo lava chu ta le ke zinga churon mufu in tlangwal lo om khom te lama chuan atlan phei thuaya engemo varhil ruzui ta bokin tlangwal te po chu an phur hle mai ke zinga po chuan chutia tlangwal engemo za han phesuo ta chuan enge an ti don ti alo ngai tu ave me ka tlangwal somni rual zet te chuan soilung chu lalmual lama aron lum phein lalmual lai taka chuan an da tamai thang hiangi chuan engen ti don lo ti thop satin ke zinga thung chuan amai mai chuan an tum ka hria ti na nui suka arin lok ang chin valu pa chuan ke zinga chu ron kokin khalai tlangwal kharon chuak te se hela soilung tlangwal hoklakin heta an ron da ngot peka angaya son min vada sakle lok mai ta se ron ti in nula tlangwal te chuan ke zinga chu an mel ron ta thup mai soilunga choi kan dan vel te kha an lo in hril dar to bok nen an muchak lutuk chu an ring an fan ia khloma ke zinga po chuan du than tur dang nei to hek lo le soilung chu pan na in har sati mel fe hian soilung chu a han choya akhu pathen ma a tha le in a than fim ni om takte po chu a han hui der vela a choi kang thadu tameu lo chu ta le tlangwal pakhat chuan an soyang chui vani si lo ve ram huai zol ten om lovem ni lo ti in akianga tlangwal te po chu an lo nui dara pakhat chuan ram huai zol tan lo chuan ti thei po vani su azol te tel lo chuan engma ani lo top so lo ti le in sulaya om tam jok te chuan ke zinga chu ram huai zol emo an ti ta veka ke zinga chuan chu tlangwal chu vapan na in thiana ram huai zol kani nge ni lo I hreduem ti na vadin chilani berzok chu tlangwal po chuan kan hriang chu heila mit za chuangin a thlir thup chea
ram huai zol in lo tak zat chuan so choi lung sofa choi son ta chemo lo ti le in keijing a po chu anui suka lal thang du la le a khon bol te po in an thlir thupa mit nge ya mu ve an thalel ti po a riat hle mai keijing a po chuan ram huai zol ani lo ti afia ngai ta choi lung po chu nget taka chel le in an zawaya mu lai chuan ol ai ang reng taksi hian a han choi kang ta adara chuangin tlangwal pakhat ram huai zol a lo pu tu ma chuan vadingin ram huai zol kani in ila riem ila ring hlel chewani chuan ram huai zol he khu a hian a omani lom ni vakola helaya hian kalo ma chonange ati ram ta mak mai lalmuala om te po chuan keijing a chumak ti mel fe hian lo mel ronin an thil mu me chu oi har an ti hle mai keijing a po chuan chu choi lung chu kalkual puin mi hi tu nge an ni in rian ma havin an mi ziale ni na lo soilok to su chu tiang mi chu tu ma mi chor tlak an om ngai lo ti in a choi lung choi po chu ada thavele maya nula te chuan khatia choi lung a choi kan laya adul phiar fuat mai te asam chol lengin a mai aron zar buaite adar pharmoi tak mai te chu munom ti zat hian an lo thlir thupa mi pa te pon bang chuang lo munom atling matin ni lal thang du la churon in rolin khaile min lo ngai thavek ula thupoi mo tak soitur kanei ani ron ti in nula le tlangwal lal muala tlim mur te po chuan lal thang du la chu an thlir ron ta thupa engang thupoi mo nge aron soidon ti an ngai chang ani lal thang du la bok chuan mi pakhat mel hriat tir tur cheu kanei ani ani chuni chin maya choi lung choi kang tu ngei khani in ka kianga hian ron choro se atia keijing a po chu ngoi renga lal thang du la kianga chove mai bokin lal thang du la chuan ani hi he kholal la ni mai tur ani a tin he khoin nga na tur ala ni bok a soizo main lal muala om te chu an phutamur mur hloma valu pa chuan beng cheng siam lo turin alo hril ve boka khapan har jek le ngal lal thang du la bok chuan mi puilam churon zap dai le in an ngoi tak thup nuwa lal thang du la bok chuan he tlangwal khualwal nia in hriat hi kapa lal do vunga le kanu sel hangi te fanau pang berle rolu atu turani thu thang diklo vordarania chu wangin kanau hi asen line munshana en kolani tuna hei aron kirta ani na diktak aron lua thuai to dona chu ka khomi te ma hian ka soidu ani ama po hian soidu anei karinga enge mohan soive te se atia keijing a po churon dinglang sar le zualin chortui mi puite u he kholal fapa kani ti kain rian na alari bik lova chuti rualin thudi kaningei ti ero ka phalo lal thang dula ka u hi adam chung chuan chortui lal ani chun zom reng don ti kha ka soidua ka kuta atla khuna ero kala in ngai tuang chu lalni tumna kala nei ri lova ka hun tonin min la hrilang chu ti tur mabak tam tak nei kania tlang pialama son enge om ti hrechakin katui hal thin ton hriat hian finna tam tak min pe ti ring tu kania ton hriat nei turin khoi tlang nge kala chuan don ti po ka hello tuna ka soi thei zong chu hei hiani nangmani ang bokin mihring pa ngai ve tho kania chuti rualin nun thla da le zom tho ka ngai thei lova he khuwa hian midang musit ching an om karem tilo chutiang mihring in lo omani chuan min ma chonanga yang ti kha in lo hre ma sadon nia ti in athu soilai chu adu tok ta ani chun zom le zel tur